ni kirthlani somni pakhat inrin ne kan lo thleng ve le tareng mai Israel Iran thuthar kan ngai chang thupa chuwangin hemi chungchang hi kan han ngai thlale don ani nimin lam video kan tarlan tak ang khanin US chuan Iran mun ma leihnoi mun fordo nuclear facility chu abei mai durang khanin boru ko mama ro chu Donald Trump chuan in kar ni borvel Iran chuan hun anei thu atar langa Iran nuclear mun ma leihnoi mun ma hi Israel ina khoi che theilo fordo leihnoi mun ma hi US chuan abei angai don ani kha chu Donald Trump po hian a thu phung chuan in rem ti to ma ro chu kan tarlan tak ang khanin kar ni borvel Iran chu hun pe kan le don ta a kar ni velin US chuan helai Iran leihnoi mun ma bei pui thla ka tum chu ason hla ti te pon media tam tak chuan an puang reng ani hemi kar ni hun chung hianin Iran hian US du danin nuclear deal nei turin in biak na a aron tel leanga chuta chuanin inrem na om thei nge na turin malak pui ani don ani amai ro chu inrem na om thei talawa Iran hianin US du da nanga deal akal pui thei talawani chuanin Iran leihnoi mun fordo nuclear facility chu bei to mai turani chutiang chu tuna thuthar ber chu nia chutianga US in Iran laka strike kal pui tur kar ni borvel ason hlatle ta ka wangin European ramte chuanin Iran chu inbiak na do kana dinpui antuma Iranian diplomat tenen European hroi tu te anin mudona he thu ingai thlak hi chuan in muto mai thei bok European foreign minister te chuan Israel nena anin do Israel le Iran Indo na chungchanga diplomatic solution nei thei bei sein inbiak na kalpuyan tum thuan puanga President Donald Trump an American enroll theina tur kar ni borvela ti khotlai ta ka wangin chumi hun rem chang chula in Iran chu biak rem nge an tum ni in an soi Iran foreign minister Abbas Araghchi chuan Geneva Britain France Germany E3 tia soi ram foreign minister te baka European Union foreign policy chief te amua European diplomat pakhat chuan Reuters nena Iran mi te hi American tenen an thudun theilawani keini ero nen chuanin Iran mi te hi dokan khata thutlangin thil kan rel thei zoka a cheber athlen mai nuclear chungchanga hian soi ho tur tam tak te bula chopani to te bula chuan kan kirle anga ani ti European hroi tu te chuan an soya chonni liamta khan omana inbiak na round thar nei tum kha Israel le Iran indona chuata ka wang khan ti to pania kha wang khan Iran le US inbiak na chu tuna hian atlan hiam to a be saya chawrau to hleni kha hei hi Israel in Iran nuclear facility laka be pui thlak na lian taka kalpui wang po ni boka hriatawangin karma sa jirdop ni zinga tang khan he indona hi kalpui tana ni kha Araghchi chuan ma in Iran state television hena Israel in Islamic Republic abe na ati top ma chuan in Tehran chuan tu polma inrem na asoi pui don lo inrem na nei turin do kana kil pui don lo ni khan lo soi to US chuan Iran nuclear program chungchanga Iran le atho pui te inbiak na do kana kir le turina du thu US chuan a soi thunga Tehran chuan hengen na hi alo hnol to bokani kha in beina atop ma chuan US ne na inbiak na chu kan kalpui to don lo ani ti in Iran chuan thu chua alo siam to ani Iran President Masoud Pezeshkian point Israel in Islamic Republic abe chun zom zel chung chuan Tehran chu nuclear inbiak na tel to don lo ti alo sei ve to boka White House chuan US le Iran in kar nuclear deal chungchanga inbiak na nei chun zom zel ani tur thu anem ngeta Israel in be pui thlak ma se Trump special envoy Steve Witkoff chuan Araghchin and phone call an inbiak na Israel in be pui thlak chun zom zel ma se inbiak na chu kal chho pui zel tura ruam man ani thu atar lang diplomatic manga har satna chin fel diplomatic solution chutiang chu kar ni chunga tan hun hona nia British Foreign Secretary David Lammy le US Secretary of State Marco Rubio te point Iran hi nuclear ral thuam asiam turani lo anei hi arem lovani ti in an lo soi ve to boka Washington UK embassy chuan thu chu asiama British Foreign Minister Lammy chuan Middle East din hun hi al hlom hlea Iran hi nuclear an ai ni chuan in khovel chu din hun hlom taka ading dona abik takin Middle East ramte chu thin thin an mu thei don lovani Iran hian buaina thuk zok nei duwa an hnuaya helpola khoi te tan he a nuclear anei tur hi a chhop chu arin nombokani chuwangin din hun hlom taka khovel hi adin pha dona chuwangin Iran hian nuclear al thuam asiam turani lova anei thei ngai lawang
tiin an soi Israel chuan Iran sipai hroi tu sang berber te an nuclear scientist engemaw zat te tun buaida tun be pui thlak na hian an da tha towa uranium enriched site thahnem tak an bom to boka ballistic missile siamna tam tak ballistic missile ka chuan mun launcher thahnem tak an ka chiat chak to boka tuna hian Iranin ballistic missile manga Israel be na su atlak niam pha hle achan chu Israel hian Iran ballistic missile ka chuana ballistic missile launcher thahnem tak an ka chiat to wangani Iran hian tun thlengin ballistic missile zali somnga borvel in Israel an kap towa drone hi sang khat chuang Iran hian a kap chuak to bokani tun thlengin Iranin missile manga abe na awangin Israel a hian mi somni pali an thi towa mi sangtel hliam anum to bokani missile thren khat chuan apartment building te direct in a kapa Israel a hian building chia infrastructure chia hi tam taka om towa Israel in Indo na a chan zat chu dollar tuk leding on tam tak atling ta engwangin nge US hi he Indo na hian a in rolanga iti hi mi tam tak hriat du ania kan puan tak angkhanin fordo lei hnoi hmuna hianin thuk taka Iran hianin nuclear facility an buna hei hi Israel ral thuam te hian an kap che phalo nia ngai ani hei wang hian US a che tanga ya GBU 57 MOP massive ordnance penetrator MOP ang te chu tiang lei hnuai khor che thei tura ral thuam omzinga mi ania chu tiang ral thuam ang chu man ani lowani chuan he fordo lei hnuai mun ma hi ti chiat thei tak tak ani don lo ni in an soi chu tiang chuan US po hi ache mai turang khan na langa Donald Trump atong kam tele US sipai chet vel dan movement kalpui dan hian thlir hianin Middle East ral thuam thahnem tak tu na hian an ron chop mol mola Indo longlian nimits chuan helai rambial hi ron pan mek bokani chutiang chuanin US hian ral thuam Middle East an son lut zela reilote a Iran lei hnoi mun ma chu be thei mai ani don ni khan an soi ni maro chu kan puan tak ang khanin kar ni chung US chuan Iran chu hun na pele ta ni Washington chuan nuclear deal engpo Iran nen an siam ani chuan uranium tipung lo zongin chutiang chuan ro man na siam angai don thutluk na siam angai don ani hanti nuclear ral thuam siam theina Iran chuan ati bo vekanga ya chutiang tel lo chuan in deal om don lo tian soya hei tak hi Israel lo thon po ni rengani Trump press secretary Caroline Levitt chuan president hian diplomatic solution angai ven renga chu adu dan po ani rengani diplomacy nei theina hun rem chang tuna hian president chuan Iran ta na chop chuaka karni chungani karni chung hian US che theina tur engkim achiang to don ani chuta borok thaum lo ani chuanin sipai chakna hmanga engkim rel fel ani toang heti lai hian Qatar US base a chuanin US Indo thlona tam tak om thin kha mu tur om to lo ni in satellite thalaka tanga alandan Iran chuan an tar chuaka hei hi Iranin abe mai hlo thon awangin US chuan Qatar an base a hian thlona an thiar chuak nia soyani heti lai hian Iran missile mangin Bir Shaba hospital bai ani wang khanin chiat na hi apung chhozela liaman pung chhozel boka Iran khan ballistic missile somthum zet mai kha ninga ni khan Israel an ka plut ani kha wang khan Israel chimlam dam do in lian ber Soroka Medical Center chiat na lian taka thlenga he dam do in hi direct in Iran missile hian ka fuwa Central Israel Holon le Ramat Gan po chiat na lian tak he missile barrage wang hian a thleng boka Iran lam chuan Bir Shaba Soroka Hospital ka chungchang a hianin helai bulte a sipai intelligence headquarters chu Iran chuan a beini in a soi ve thunga Iran Islamic Revolutionary Guard Corps in thu chuan siam chu Reuters chuan a ron puang ani Soroka Hospital bula hianin Israel sipai hmun na om lovani IDF Southern Command base hi kilometer ni chuang zeta hla helai hospital atanga kilometer ni chuang zeta hla a oma chu wangin Iran hian helai hospital hi direct in akapa atum reng wangin a ron bayani ti chu Israel lam thu chuakani hospital a hian khum sang khat chuang a oma Israel chimlama cheng mi makta doi khat velten helai hospital hian pan berani he thil thenga wang hian Israel ram chunga damdo in zong chu emergency plan nain activate vekan nia lei hnuai lir theida na chu damdo in wata chantira ni mek boka bunker te bompuak laka himna tur building le structure ate damdo in le emergency hi son lu mek an ni heti lai hian Iran thu chuaka chuanin
an chanchin bu te chuan Iran hruai tu an Chief of Staff Chairman Major General Abdul Rahim Mausavi thu soyan ron puanga Israel target zong Iran chuan a beidon ti thu chu aron siam Iran chuan bei pui thlak na akal pui chhun zom zel don ani ati pathian puina in min ron bei tu Zionist sarkar hi kan bei zel dona target zong kan bei zel don ani Mausavi chuan Iran Islamic Revolutionary Guard Corps Aerospace Force base pakhatat lo na he thu hi soya IRGC Aerospace Force chuni engamazat kalta chunga Israel target beina na sa takin anin rola chutiang chuan an malak na chu afak hle IRGC chuan Israel target poimo tak te missile chi thar an siam chhuwa thar mangin an bei thin ti asoya missile te hi seiji type ang chi ballistic missile chuak thar Iran in an siam chhuwa thar zinga mi ania ole tuna hianin Donald Trump chuanin Iran laga bei pui thlak na kalpui tura kar ni chung Iran in bot chena turin hun ape a chutiang ani chuanin kar ni chung chu US chuanin bei pui thlak na kalpui don lo tina ani bermai amai roju tuna hianin US chuanin ral thuam Middle East lama hian an son mek zel boka White House thupuang tu Caroline Leavitt chuan tuna hianin US aircraft carrier le bungro phur thlona chu Middle East lama akal mek ti soya US aircraft carrier chu pathum helai rambiala hian da tumania US pai bungro phur thlona te chu po somborvel Middle East a hianin US Central Command lampan hian tir mek ani thua soi tunin dona hian Iran chuan ballistic missile le drone tuna hian mangdeu bera drone phei chuni china kan taran tak ang khanin sangtel Israel beinan hian kap chuak toni Israel hian drone an killing rate hi sang view maya 95% vel interception rate hian nei za som ko panga an lo kap thlazel dina ni chu Israel Air Force le Navy te chuan Israel Airspace ron nei mel maral thuam ron kal za som ko panga vel an lo dang ni IDF chuan thu chua siamin an puang hein dona hian IAF le Israel Navy te chuan Iran drone zatel te miwan dang towa drone an lo ka thlak ret hi za som ko panga figure ani IDF chuan IAF le Navy observation unit te chuan IDF aerial defense array te aircraft missile ship security personnel dang tenen tho hona thatakan nei ti an soya darkar somni pali chungin state of Israel van boruka Israel ti chiat tum mel maral thuam ron kalte dawlet na an thok mekani IDF hian tun naya Israel ramlam pana surface to surface missile ka chuate po loting takin an lo dang hlomani Israel chuan ballistic missile ka thlakna tur aero missile interceptor tuna hian atla chammek nia soi ania hi the Wall Street Journal chuan ron report in the Wall Street Journal chuan report in US official senior pakhat thu soyatar langani Israel hian aero missile interceptor anga vakto lo thu hi puana nia hian Iran atanga long range ballistic missile dawlet na konga har satna om thei ti soina maro chu mithen khat chuan Israel tan lo thon tur om lo ni nan soya helai rambiala US air defense te hi activate an ni towa Indo longa tangpo hian US hian heng ballistic missile te hian lo ka thlak pui an lo ka thlak sak fo bokani tin puantak angkhanin Iran ballistic missile launcher te Israel chuna kap chena satoa za somli chuang hi Israel chuna ka chet sakto nia soyenia chuwangin Israel beitur ballistic missile hi Iran chuan lian tham tak le hlom lian tham takina kap chuak thei to lo nia ngai ani bok ole puan tur tam tak umma sela khatisina khanan du tok le phot maila tlailama thu thar jok in lunga chang le vek don nia